Tlaiah khan min lo hrilh a, Isaka hi zai thiam a ni an ti a. Ka lo nakinah Vairengte ka puma nuna te kohhranah hian sawmna la tang rih awm a Covid vangin kan rawn kal hunah Lalpa nen nun thar lo nei la, kan rawn sawm em em ang che i number kan rawn thawn chhuak ang aw. Solo ve chak thin khawp mai sailo te ang hian thusawi zawng hian Pathian hian talent hi a pe hnem bik lutuk a, talent nei lo pawl kan la ni zui a, thlarau chan te hi Salima thlarau chan hi chu tho em in tih sak a, a tawp chiah a sang lutuk chu buai thlak chuvang chuan hmeichhe ka rawn sawi kha. Pawimawh a ni. Juda lal Manasseh chanchin, Chronicles. Vawiin tlai khan tawngtai na te kan han nei a, a lawmawm ka tia. Kan tawngtai sak hian an tan hma lawkin Pathian hi ropui a, tia han khawih hian hriatna a rawn awm a, a then chuan damna inchang anga, a then chuan indang lo vanga emaw inchang lo vanga tih kha a ni a. Aw chu ni rawh se, enga khawih nawn ngai te an awm a nih chuan Pathian hi zanah kan khawih leng a, kan tawngtai leng a, khan tin tam zawk chu tia han khawih a, a mak khawp a. Kei te hi ka thin zu kan han sim chhoh khan ka thin te kha hmun li ah pawlh a, hnuah chuan a lo dam ve mai a ni, Pathian in lo ti dam mai a ni. Chuanin taksa chhunga hrik awm te hepatitis leh tiang zawng zawng te pawh kha Lal Isua hmingin kan tawngtai tawh a, ka dam, Lal Isua hmingin ka dam lo ti tawp mai lo. Kan dam zel pawh ka beisei ni. Chuan Pathian hi zanah hei Puma nuna maw, Mawia te maw, Zaia te i hnenah hian hming in lo pe leh ngei dawn nia, kan tawngtai leh dawn nia. Aw Chronicles bu tihna bung 33 Manasseh chanchin a hming hi lam dan hrang hrang a awm a, Islam-ah, Muslim-ah pawh hian a hming hi an awm a. Hei Juda te leh Kristian te leh Muslim te hian hming kan intrawm nasa. Entir nan Salim tih pawh hi a vai hming ta em em a, mahse Johana Baptist tu Johana Baptist na hmunpui a ni, a hming a ni. Mahse Kristian hian an hmang tlem a, Musalman hian an hmang tam a. I hming hi thlak rawh te min tia, Bible ah hian a lang huau alawm. Ti mai chu Salim han tih hi chuan bak a lang hu lang ruih mai thei a. Mahse Kristian te pawh hian common lo deuhin an lo hmang hi ka pa hming hi Omar a ni ta. Mizo pa bengah chuan a vai ta ruih a, Bible ah te hian a lo awm ta reng ta chu kan lo intrawm nasa a ni. Chuvang chuan kei hi thuthlung hluia Quran zirtirna a sei lian ka ni a, ka hnaih sawi fiah ve lawk a nih chu. Hming hi ka lo sei lenpui ang te. Manasseh tia a ni tlat a, chuvang chuan engtin tak nge han lam dan tur chi hrang hrang a awm a, Manasi tih te pawh an awm a, Manasseh a thlak tih te pawh an awm a, tikhanin hming lam dan hi entir nan ka u fapa te khi Ibrahima a ni ve leh daih thung a, Abrahama hi Mosolmanah chuan Ibrahima a ni ve leh daih mai kha tiang khan ni mai. Kan han inti chhiar zau kan rawn sawi vel a nih chu a Greek tawng ti vel an thiam ve si lo va. Manasseh chu a lo tan tirin kum 32 a ni a, Jerusalem-ah kum 55 a lal a ni. Tin, a chiang khawp mai chang tihnaah hian Latin lalpa mithmuhah thil tha lo a ti a ti teh. Lal Hezekia a pa chu Israel ten an bawhchhiat tawh zawng zawng rawn siam tha tu ni a, Pathian rinna kawngah pawh Israel te ho, a mipui ho rinna a hruai lut leh tu kha ni mahse a ni erawh chu a rawn chhiat darh vek a. Hei biakbuk, he biakbuk chhungah hian Hanumana milim hi rawn keng lut ta ila, emaw he bottle hi i biang u ti ta ila, in pawi chu ka sawi der a. Tunah pulpit atang pawh hian min vawm thla mai ang tih ka ring. Chutiang chuan Manase hi a pui khawp mai. Pathian biakna Lal Davida atanga Pathianin a lo tum tawh. Solomona, Lal Solomon atanga a puitlin tawh Temple sakah khan a seri lem te kha keng lut chak mai a ni, maicham te a siam a ni, vana arsi awm zawng zawng, be thei zawng zawng khi a be vek a ni. Ai en thiam a rawn a, Pathian duh lo zawng hlirin a awm. Dawi thiam te a ruai thin a. Mosia thusawm pek, Mosia dan, a Mosia thusawm pek te chu leh Pathian thusawm pek leh Mosia dan zawng zawng a bawh si a. Rapthlak takin Pathian mithmuh ngei a ti lui a ni. Thil tha lo a ti lui a ni. Han in tehkhin ve teh nang pawh. Number four leh enge Bible a inkaihhnawihna, enge Pathian thu a inkaihhnawihna. Bible hian engmah a khap lo asin. A effect a, a nghawng ah a sawi. Zu in suh u a ti miah lo, a nghawng ah a sawi. Wine a ti. Number four kan inchiu hian chu Pathian mithmuh ah chuan damdawi ania damdawi inchiu luh te chu emaw Zu in te chu thil ho a Pathian nen a inkaihhnawihna mahse a nghawng a ni kan inchiu hnu zu kan ruih hnua kan awm dan kha mi nghawng kha a rah rawn chhuak a kha lo Pathian in rorelna tur chu chu Pathian dan Pathian duh dan zawng zawng a bawhchhia a. Chuan Israel mite, Juda te leh Jerusalem-a mite chu thil a tihsual tir an tih awmzia chu zirtirna dik lo a keng kual a. Mizoramah pawhin a hluar te rawh zirtirna dik lo hi pawm nuam si han zawm dawn tak tak ila a kal sual tir a ni mipuite. Israel mite chu Aigupta atangin Pathianin a hruai chhuak a, ka thu in awi chuan malsawmna in awi loh chuan a tia, enge vawksa ei loh chungchang a mi diet law kan up ve teuh mai kan han chhiar Leviticus te kan han chhiar chuan mahse khang zawng zawng dan kha a rawn bawhchhia. A hruai sual a tih chuan awmzia chu vawksa ei hi a sual lo a ti ni. Mipa pui rehna te nia a hruai sual a, a ti sual a, a ti tlat, a tih sual tir a, a hruai sual vek a nih chu. Zanin ah in hmaah hian lo ding ila, drugs tih te chu pawi thei nem. Nangmah sual awm khan a lo tih tir che, tiin rawn au ta daih ila chu ka tih sual tir che nih zawk chu. Vawikhat taxi ka chuanna driver kha eng zirtirna hnuai a lo sei lian nge ka hre lo va, Pu Salim, Pu Salim a i ni em a ti ni e ka ti a, kei hi Pathian thua inhnial peih chi ka ni lo va, ka duh lo bawk a, mahse aw thil dik lo hi chu kan sawi ngam ve ngai a, tah chuan Zu in te hi keimahni a sual awm in alawm min tih tir thin. Keimahni mi tawh hlein e, tirhkoh pawl a pawn rawm a sawi kha a sawi thiam khawp mai a. Ka ngaihtuah ka ngaihtuah ta a nih leh nupui nei e ka ti nei e fa pathum kan nei tawh ti. Zanin chu i nupui rawn riak se ka bulah ka ti min melh rum mai ni. Keimah a sual awm in a duh ka ti. Kha kha ni mai. Number four kan nau le hming sawi tawh ang. Nga te zu in leh a ka ti a. Chawlhmun ka haw tur chu chumi every ka han tawngtai ka haw leh kha a bolero kha ka hmu zo hnuai kawngin rawn kal tawh chuan MZU kawngah hian a fal tha ve. Ka nau lek a lo lo mu ta lo hnar bawrh bawrh mai a passenger seat ah khan a senchi lo awm bawk. Tuk tuk leh ang velah nga tinge zui leh a ka ti eh Pulim ramhnuai kha ka motor ah khan a rawn chuang ta thut mai a, chu ramhnuai chuan han in rawh a ti si, ka hlau lutuk khan ka in ta zu chu ka duh loh chung kha ramhnuai in min in tir a, hei hi ka hrilh a anin a lo va zawt a ka tih ber a nih kha lo la ti ha ha ni. Mahni sualna pawm kan duh loh avang hian thil dang daih kan puh thin. Ramhuai tihbuai te hi awm. Mahse, suala kan tluk hian keimahni duhthu kan duhthlanna a ni tih hi kan inzirtir thar a ngai. Chu kan peng lawk a nih chu. A hruai sual vek a chuan le Pathian a chunga thinrim ta a, Babulon ho kutah a man tir ta a. Khawlaiah te tah pawh chain a intih mualphona ni lovin lo tlan chhuak te leh engemaw thu awih lo deuh chu hei vawi thum kan rawn kem na a ni ta, tun tum chu in awm loin ka hria hei chain a thlun ve. Tah hian kan haw dawnin kan rawn kal hmasak kha pakhat chu ka hmu a, hrehawm hmel kha kan ti khawp mai a. Khatiang chiah khan chain nen an thlung a, khawlai an fanpui a, mualpho leh hming chhe takin a awm a, a lalna atangin paihthlak a ni a. Tah chuan a ropui em em chu mahse he pa chanchin he pa ti teng. Pathian chu a zawng ta a, a pi leh pu te Pathian hmaah chuan nasa takin a dawh leh chiah mi a pawimawh khawp mai, a intihnuai a. A hnenah a tawngtai a, khawngaih a hlawh a, a dilna chu a ngaihthlak sak a, Jerusalem-ah a ramah chuan a hruai leh ta a. Tichuan Manasseh chuan Lalpa chu Pathian a ni tih a hre ta a. Pathian thu hi ka sawi ang deuh, kan sawi har lutuk a, kan kan man zo lo a ni. Mahse chu heti khawp a bawhchhe nasa. Lunga den hlum tur mai Manasseh kha a inti hnuai a ni. A pi leh pu te chu nangmah pawh lo a kut a dinhmunah lo indah tlat rawh. Nang pawh tih mualpho in i awm mek. I naupan lai i tleirawl chhuah drugs leh zu leh hetia i nun khaw loh hma hian i nun awm dan kha han hawi leh han kir leh teh. Naupang te i nih a, i chhungte nen a loh loh ah feh tur a in kal te an ngaihtuah teh. Kohhran a in eng ang koh eng kohhran pawh lo ni ula Sunday school i kal tan tirh te chu i nu leh i pa te chu an lo thlarau mi an lo Pathian mi bur bur lo mai thei. Mahse Sunday school chu an kawh hmuang che u i i beginner lai te khan mitthla teh. Intermediate Senior Department i nih te kha i lo inhmang lo viau a nih pawn biak buk lam hi chu an pawh hmu em em ang cheu tih ka ring. Mahse chu Lal Manasseh pawh a duh thlanna avangin biak buk thianghlim ah te Aseri milem te maicham te Pathian aiah Chuan van arsi zawng zawng rawng a bawl a nang pawh chu kei pawh sual kan tih theih zawng zawng chu van arsi a a biak ang zawng zawng mai a kan tih kan in ang chiah kan danglam lo. Enge number four in a ken tel sawi leh ang aw Pathian thu dang sawi teh eng emaw i ti em Vantirhkoh chanchin te leh vanram chanchin Salim sawi zawk teh. Kan mamawh teuh mai ang mahse chu aia kan mamawh zawk kan nun kan siam that a ngai, kan sim a ngai chu mi hnuah chuan ni sim hawt lova thlarau a san kan tum a, sim hawt lova Pathian rawngbâwl kan tum a, sim hawt si lo midangte kan khei a thusawinak. Midangte nihna, sualna, kal sualna chu phawrh a nuam khawp mai. I duh ami nang pawh tawngtai tura ka sawm a kha. I duh ami pawnah hian mihring nihna, i ruk ruk dan te, i awm dan te sawi sawk sawk ka i duh mi duh lo ta rawh. Kan peng leh lawk. Mizoram ah hian rawngbawltu te theuh theuh i in tawngtai sak aw. Intihchhiat zawk hi kan tum amaw tih tur khawpin ka vei lutuk hei. Tiang te chu a ni a, awmzia chu it sikna bansan si lovin, midangte thikna bansan si lova thlarau mi kan tam. Midangte dawt a hek. Dawt a puh emaw kan lo tih tawh ngei ngei, kan tih leh atan pawh kan duh tawh lo, kan lo zahpui em em in sawi chhuah sak te. Chutiang chu sim hawt si lo a tha in tih hi kan tam lutuk. Chuvang chuan lawm pianthar a tulna, ka pianthar hi kan ti mai. Mihring chu kan aa khawp a kan lo awih mai. I chik na i bansan si lo chuan a bikin rawngbawlna kawngah chuan nang aia chawisan zawk i hmu i hmu a, i chik na i thur khat vek mai ang. Lal Davida chu sing si, Saula chu a sang sang tih nun atan rawngbawltu Kristian kan tam lutuk. Chu chu ka sawina chhan chu chu sim tur a tam a, eng infiah rawh u ka ti reng. Number four piah lamah chu chu kan sawi lawk. Lazar kha Lal Isua Kristan a kaihthawh dawnin a kaihthawhma hnawk ber chu thlan lung kha a ni. Nawr sawn phawt a ngai chu thlan lung chu hnawka chu a zu i zu in i number four tih a hi ni. Hawt chu chu nawr sawn phawt a ngai. Thlan chhungah a rawn luh a ngai chu chu nangmah thlarau i taksa chhung i thlarau kawrawng lutukah khan Lal Isua luh a ngai. I thlarau thi tawh kha Lal Isuan a kaihthawh a ngai. Chu chu i sim hnuah eng ang mihring nge ka nih, mi thik ching ka ni em? Mipa si, mi rel ching ka hin tam a nia. Chibai zo chi dam maw tia tha nia aw tia sawi darh vek mai. Mi dawheh ka ni em tih inchik te hi ngai. A nih loh chuan maw Setana khualte lem hi kan ni ringawt, midang tihchhiat tum reng renga vak kan ni mai. Chung chu a ni, kan sawi zawh chu nakinah in kal chhuah hunah chung te chu tih a ngai. Mahse Manasseh a let leh a ni chu a zak ta em em a thil tihah ai en thiam dawi thiam nang kei pawh a ni ka zu in lai nang ka tih hian nangmah chauh lo ka insawi tel. Vana arsi awm zawng zawng rawng kan bawl alawm, kan bia alawm, Pathian dang kan nei. Chuvang chu kan buai ta a, Babulon ho chuan an man ta cheu nih hi, Puma nuna pawl ten heta an dah cheu nih hi tih mual phoin chu mahse engtin nge ka dam leh ang i tih chuan sim a harsa e mai number four te chu tih chi mai mai a ni lo. Chin a til a tin a ti lo hawt tho in kum sawm tal an sim lo chuan kan awih lo, relapse te chu awm nitin hian kan tlu fo. Number four leh zu a tluk lam chi kan ngaihtuah a, nitin hian kan tlu reng tih hi kan ngaihtuah ngai. Mahse a inti hnuai a ni chu a inti hniam a, a pi leh pu te Pathian lam chu a hawi ta. Tah chuan Pathianin a lo khawngaih a. Pathianin a tawngtai a lo ngaihthlak sak a, Lal a nih tir leh a, Jerusalem-ah a hruai let leh a. Chuan Lal Mane a tawp lamah phei chuan le a siam thatu a lo ni ta. Kha daih kha sin Pathian thu chu inlam let, inchhir, Pathian hmatlawm, mahni dik lohna pawm. Chu chu ni kha a ni ang a bawh chhe nasa lal dang tu nge awm? Lal Davida pawh ka ti nge? A ui re a. Uria nupui chutah Uria a that zui a, tikhawpa harsa te Pathian a inlam let a, a thih thlengin nuamsa tak chuan a awm tawh miah lo, mahse Lalpan a thlah bik hauh lo. Hei Pathian thu hi a Mizo ah hian kan han hnehsawh tawh lutuk a, kan ram hruaitu pakhat nge emaw ni a ti Uria kha ka dem tlat a ti. Lal sipai lal a ni a, a hlawh te pawh tam anga bathroom sa ta mai se a ti. Bathsebi inbual lai kha Lal Davida an a hmu lo vang a, A tlu lo mai tur a ti. Chuti khawp chuan Pathian thu kan her kual thiam a, chumi vang chuan lo mahse nang chu intihnuaia Bible bel tlat a, kohhran bel tlatin i unaute chu i inlam let hunah va ti nghet ang che, va hruai chhuak ngei ngei ang che. Mahse i bul tan dan tur chu engtin nge le? Ka bawhchhiatna te hi a nasa tawh si. Tui nge min nei duh ang? Khawtla kohhranin min duh tawh lo vang, khami tuma ka ruk kha, khami tuma kha hmeichhe chunga pawi ka sawi kha, khami tuma ka thil tih kha, miten min hriatsak reng dawn a tih chuan mihring hnaah hian a rawn awm thin. Mahse Lalpa kan intih hnuaia ngaihdam kan dil chuan tih tak zet, Aw Lalpa min ngaidam rawh tih ringawt a ni lo. Chumi nun kan nunin a sim bawk si chuan Pathianin min hruai let leh thin a ni. Kei pawh hriam nei tawh lo, min kawm duh tawh hleinem. Ukil ka nih lai leh sum ka neih lai te chuan e, Chung hun lai te chuan Alto te chu motor nalh pawl a nia. Nula te chu kan phur ve nasa nga ti a senchi ka lei pap pap thei. Thian pawh ka ngah. Mahse local kan inchinah chuan an vang rek mai ni. Bro bro min ti ho te kha. A rilru tha ro a, thil phal ro a, mite min lo bawl lek chu ni. Changkang lo. Ka ngaihtuah ta, ka nun ka ngaihtuah lai thil tha reng tih hi ka lo nei lo. Mahse Pathianin mi a hmang leh duh. Keimah chauh ni lo. In vengah lo piang thar tawh in hria ang. Tu emaw i ngaihsan vak loh Pathian lama hawi chawimawina te dawngah i lo rin vak loh te pawh lam chu chumi nunah chuan alawm he crusade hi kan neih mek. I intih hnuai phawt a ngai. Babulon hoin an fanpui ang khan mualpho takin khawlaiah te hei Judah te lal kan rawn man ta ti ngatinge mualpho min chhiat ila awm. Pathian thu a awi lo vang a ni. Nang pawh nga tinge ti hian i awm? Pathian thu i awi lo vang a ni. Thil dang a awm lo. Chu zawng chu ni nga tinge kut i tawrh thin? Nga tinge i nu leh i pa i unau ten an rin lo che? In uaime hruaitu in nga tinge tuman an rin lo che? A hming a sawi pawh sawn ka awi tawh lo tih khawpin i nun i hmang a ni lawm ni? Sawpa saw tunah pawh hian han chhuak la, kum khat dawn chu dawrah pawh kal a veng deuh rawh aw, thil a la palh ange tih chung te chu in la tawk dawn. Chuti khawp chu ka ti nge tih chuan Pathian aiin duh zawk rawngbâwl theih zawng zawng vana mi angin i bâwl theih zawng zawng chu i bâwl vek. Dawi thiam te chu i lo ngaisang vak lo pawh a ni maithei. Emaw ai en thiam te chu mahse ruk ruk na te kha zawng zawng kha Setana rawngbâwl na vek. Pathian duh lo zawng hlir ti vangin i ke vung lek luk, i chiri, Hepatitis C, B, A, D, E, F, G a awm em ka hre lo. HIV A turu ni. Inzawrhna ui a, pulpit atanga thiam em em sawi chu enge kan sawi ang a nih le? In fel zia maw? Ka fel zia maw? Hei hi pawnah kan ti tho a, kan sawi a ngai tawh. Chu chu lawm, khami zawng zawng kha mahse vawiina ka tawngtai in kut ka en te pawh khan Sual hnu ka van hmu hnem em. Kei pawh ni tho, Pathianin min chei mawi ta tawk zawng zawng a reh, ka thinna a reh. Mahse thisen sang ka nei a reh thei lo. Hei tunah phei chuan hei ka sam te tla kawlh rei ruai a. Tiang hian ka dam chhungin Pathian thu ka sawi ngam ka hre lo. Mawi lo rei ruai khawp mai mahse ngai. Eng pawh chu ni rawh se kei pawh ka inti hnuai. Ina ka haw in ka nu in he Bible hi min lo pe ka pi in a pek chhuah. Ka nu ka inbual zo kha room ah ka englo kha Lalpa ka insiam tha ve dawn min pui rawh tih bak lo kha chu home ah ka zir chhuah kha a ni mek. Ka nun ka infiah a ka inchhir ve ka ti ka inti hnuai ve lo. Tun dinhmun hi kan thleng a ni. Khami ka sual lai tih la fel lai tak tak a awm lo va. Khami hun lai a mi pawi ka sawi tawh zawng zawng te chuan min ngaidam lo vang. Hetia TV leh YouTube vela min lo hmuh te pawn ka van beng chak tak titu pawh an awm ang. Mahse chuti chung chuan Lalpan ti hian min hruai ve tlat a ni. Pian thar vangin ngaihdam ka han dil dur dur a ngai tawh lo. Ka chak, mahse min lo huat miau chuan an inah han ti ka Lalpa hmingin min ngaidam rawh ka han ti a ngai tawh lo. Ka inchhir sa. Ngaihdam ngai ka ni sa an ni tangin. Chungte chu ni dang pawn mi tam tak khawtlang pawi i pute a i pite emaw tu pawh te i sawi hnem lutuk. Vawi engzat nge pawisa i bum i ruk a tam a ni. Mahse i damna kawng chu hei chiah hi a pin ta tih awm lo. Chumi vang chuan a hmangaih em em Lal Isua Krista a fapa chu a rawn tir a. Kha kha rawn intih hnuai chuan Pathian lama chuan Pathianin man a siam hi a chei mawi leh dawn che lawm. Speaker chu i ni lovang mahse i kohhranah a nula ho pawh kha a tlangval a pu tar kum kei chu a tar a ka nih tur ka ni tawh tih la beidawn loh tur hremhmun khi thlathum course a ni lova hremhmun khi thlakhaw course a ni lo. Hetah chuan in awm a, kum khat course pawh ni se, e na kum, tun thla July ka lut a, na kum July hnih thum ka chhuah hun, yes a la tih theih. Hrem hmunah chuan vawiin July hnih thum ka thih ni, na kumah pawh ka la awm dawn, a kum leh ah pawh i chhiar chatuan a hrehawm tur zia chu ka ti, khawlum pawh kan ti thei lo a nia. Tun hi hun lawmawm a ni. I tan chuan last chance a nia kan rawn kal hmasak pawh lo thi tawh te an awm. Police hi luhlul nuih chuan insawi thaih hi ka duh lo a ni. Pathian thua insawi thaih hi ka duh lo. Hei hi a thu kan awih chuan a duh ang zawng a kan awm chuan vanram khi third division thlarau dawng zawng zawng ah Mizo zingah chuan thlarau kan dawng rapthlak a. I pian thar a sual i sim a, thlarau dawng tlem ber pawh ni mah la, engmah chang lo mah la, Pathian thui awih ve tlat chuan i lut dawn hrim hrim. Kai hrim chiah han tih kha tih chi fual. U Salima kha diu la khan nuam dawn ka lal lukhum an tle deuh hi ka ta. Tia thu nih chu. Pawh chu erawh se kan kai a ngai a hreawm dawn lutuk. Chu chu ni tun dinhmun hi ka sawi leh ang. Ka thleng ang tih ngaihna ka hre lo. Pu Ba nuna ka rawn thleng tur khawlum hnuaiah khi tah min lo hmuak. Pangpar thli lo siam a tum a mittui lo tla ropui tak amah a min lo hmuak. Ka rui per pur lai khan min rawn hruai sa e lut a lut a lut te min tir a. Mahse ni lo Pathian vangin zu ngawl vei ve mai. Home a awm ve mai ka ni. Mahse nga ti a thinlungah nga ti nge min lo welcome duhna a awm. Ka zu ngawl vei ka ni thin tih a hria. Nichinah tlaiah pawh fapa bulah ni bon a nih saw a tia sawi chi tawh lo khatiang te kha. In fapa te tal ah chuan hming tha ve ka duh. Kha khan enga ti nge a thinlungin Boss a rawn ti a khai, hlim takin kan inhmuhna chhan chu ka ti. Ka fel vang u a ni lo, Pathian thu theih tawpin ka zawm vang. He ka piantharna kawngah hian tihsual daisual te pawh ka nei. Ka zep lo, ka zep dawn lo. Tha emaw ka tih, pawi vak lo ka tih ang te sual lo ni reng te pawh lo awm. Ho e mai ka tih te lo awm ve tho. Mahse ka tuar a, min ti fing a ti kha ka kal ve zel a ni. Famkim lo tak hi Lalpa ka ka rawn lut ve dawn ka ti tlat. Chuvang chuan lawm Lal Isua rawn kal, mi felte rawn lam tur ni lovin mi sualte sim tir chhandam turin ka rawn kal a ti tlat alawm. Nang leh kei a ni chung te chu tu emaw tawngkam takin a VIP te kan ni. Chu chu lo thiam ve teh u. Evan tluang te hi ka tihpui chak kha duh em a lo thlir rawh u. Chu chu a lawmawm em em a, kei ve mai mai pawh tikhan Kohhrana te zak chung chungin ka inhmang tan a, a tawp testimony sawi hun a ni lo va, sawi duah chuan sawi tur a tam dawn lutuk chuan a ruk ten ka inkhawm a. Uniform hran hi ka nei a, Pi Mary te inah hetah ka ro pai bawk kan tih ah hian chuti chuan a ruk ten ka inkhawm chhung ka hriat lovin Kohhranah pawh mak min lo ti ka mak reng bawk a, sama sei a dul a kiar bawk a, hal a sen ver vung bawk a, hnar a tawk bawk a. Chawlhmun vengah chuan ring lo mi chhungkaw awm langsar kan la ni zui a. He sawpa saw rui zu ka in nasa tih an hre bawk si, a rui a rawn lut ringawt a ni lo maw tih min lo en hu hu pawn tam. Baptisma te ka chang ve, hla pakhat mah ka hre lo, Kristian Mizoramah chuan ka sei lian, Mizo awm dan, Mizo chaw engkim ka duh vek, mahse Kohhran leh Pathian thu lamah chuan bo tak ka ni. Vawi hnih ka inkhawmnaah chuan Kristian hla bu ka thianpain min present a, hla 240 nan tia pakhat mah ka hre lo va, ka hnunga ding te chuan a chapo Pathian fakna hla pawh sa duh lo lo ti ringawt a. Anni pawh Masihi Sangati-ah vai ho zingah rawn inkhawm se, Pathian fakna hla vai tawng chuan a sa bik miah lo vang. Eng pawh chu ni rawh se chuti chuan ka ti. Engei rawn tih ve ti chak pawn tam ngawt ang. Kei phei chu chi hnihin a la awm zungawr vei ka ni bawk ring lo mi ka ni ru. Uniform ngai ha ha chuan kum chan ve ka inkhawm asin. Ka biru bo a chumi hnuah ka home awmna an lo fel hlauh a ka dinhmun an hria a. I tlu le mi pawh min lo ti lo ka inkhawm chak a ka ti ka inkhawm ve mai inkhawm banah ka haw mai. Min lo phalsak ve tawp chutiang chuan bul ka ṭan ve tho. Harsa takin a ni. Hengte mi rilru kawi lo ngaithla te chuan harsatna te hi a sawi a, a insawi khawngaih thla kha te min ti ben pawp mai ka chak thin. Men tu men in tuai awm hlei hlawi si, mi rel lamah chuan chak si mipa inti ve. Hengte ka sawina chhan chu a ṭul a ni mai a ni. In atanga hlawh chhuah te ka pawh ka tawk a, mahse ka ding lui ve tlat sin. Insual ang hmiang tih ura chu insual lamah chuan dawi tak. Mahse Lal Isua kha ka huai ve tlat, luhlul ve tlat. Speaker nih ka tum ka hre lo. Nang chu Masi Sangati a inhmang rawh ang ti ka inhmang mai a, KTP ah ka inhmang chho a ti ka kal ve lut lut hei tun hi ni mai tah chuan misual tam tak pawh ka tawng a, piangthar inti inti thlarau em em rilru chhe zet zet te ka tawng a, mahse chumi karah chuan Pathian hmangaih Pathian lo duh ve ngawih ngawih te pawh ka tawng. Chu mite avang chuan lo tun thlengin Kristianna a dal a ta zat pawh ti mahse Mizo zingah pawh Kristian tak tak ka hmu. Testimony sawi a tap zawih zawih thei reng, sawi zo chiah mi dawt a hek par par thei te. Chung te ka hmu a, then chu tha tak tak kan hmu a ni. Chung chu i dai anga i hmu mai ang. Pawh chu ni rawh se, pa takin lo pa hmai han inti hniam rawh. Hmeichhia pawh pa takin kan lak rung tanga rawn chhuak alawm le i nih le. Thu chungin in zum tih mai loh chu ter tur hlawm mai. Pa takin ka ti chuan pa takin a ni mai pa tur ruihhlo number four vang pawn kan pa e a ni. Chutiang chuan in tih hniam a, Lalpa ka lo kal sual tak zet ka thil tih hi a tur tu an la lutuk a, a nihna ang chiin Pathian han au teh. A rawn che dawn a chet vang ni lo se rawn ka bawl lo vang. Tun hnai te ah kan rawn ti mai ang min hre lo mai thei mi mi mihriat kan rawn ni chho ve a. A hma zawng chuan chu Masi Sangati ah bawng pu ho zingah dum ka ho zingah alawm rawn ka bawl. Nuam ka tih ve em em lar amaw speaker ka niam tih ngaihna ka hre bik lo. A ruh lang ruh baw hawk hawkin han tawngtai ve teh. Tawngtai mawi tum ni lovin ka va han chawrh tak Lalpa tiin bul han tan ve teh. Han inlei baw teh. Min han chhang chiang khawp a ni. Bawhchhiatna zawng zawng bawhchhe tu ei Manase pawh ni, nang pawh i ni. Chuvang chuan ring ngam rawh. Zaninah hian Lal Isua tan inpe har rawh i thinlungah. Ka rawn cross kawng hi a awlsam ngai lo, a awlsam dawn hek lo. Min tih duh dah ang bawkin an ti duh dah ang che u, a ti Lal Isua'n. Chutiang zirtirna te chu kal pelin a nawmna lampang hlir kan sawi a nih loh zia chu a harsa a nuam lo tih rualin kan thla muang bawk si. Dawt a hekin kan awm a kan hlim ru bawk si. Kan rilru ha em em emaw kan tiin min chhan chhuaktu min pe bawk si. Tirhkoh pawl an sawi ang deuhin nek sawrin kan awm a, a ti. Tih duh dahin kan awm a, mahse kan thla muang si tih ang tak kha a taka rawn thlenna zawng zawng chu nangmah khan a innghat a ni. He Bible a inziak zawng zawng a taka thlen dawn chuan mi nunah ni tawh lovin i nunah khan thlen tir tawh rawh. I bawhchhiatna te chu rapthlak e. Mi tenawm i ni tih chu sawi pawh ngai lovin a hmuh theih. Mahse le, chu mi tenawm chu Lalpa chem hriat takin i thei a si. Ram leh hnam tan in a tangkai lutuk. I ke kha vung lek luk mahse HIV mah la. HIV nih avangin khawvel a tawp lo. HIV positive in awk hlum chak an tam lutuk. An thlarau chhan turin i la pawimawh. Number four hi tur thlengin rawn sermon siah siah lo lo ti khawpin i hnampui te an buai a. Ka sim dan hi chutiang mahni rawn inphawrh mual tho duh kan awm lo va, mahse nitinin kan thi chum chum si, nitinin home ah kan innawr lut, jail ah kan indah lut, hmeichhia an tam zawk tawh, a pa tlem te lah an nu tulh tulh. A pa tak tak a hetah kan awm chuan home a awm chhungin Pu Zorama tak hi chuan boundary chungchangah hi chuan ban rawh se in home atangin ram a siam that theih loh i awm chhung chuan nangmah atangin i tan ngai chu chu bul lo tan leh rawh le zaninah lo chhiar leh rawh a thawnthu hi simple gospel a ni chu chu Zoram mamawh a ni simple gospel. Sim in lam let in chhir hle khan chu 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 zawng chu maw chu zawng chu a dang a awm lo reng a dang a awm lo reng chuvang chuan le chhan chhuahna hna a lo thawk tan ve tawh rawh le tun atang hian insiam that tum rawh khawngaih takin Tluk leh tum tawh suh. I thiam ang ang khan Pathian be pawp pawp rawh, i safar dawn khan tawngtai tawp rawh, keini pawn kan tih thin in kan duam deuh hlek zan hi chu. Mittui tla thak thak in a sin home atanga ka chhuah pawn Sunhlu ka hmu a kan huan a rah se ka lung a leng, Rialno ka hmu a ka lung a leng. Sarang vawikhat phei chu ka room ka ti fai a, ka inna a bung ka chawn sarang ka hmu a, ka mittui a tla lo chauh. Khua dur dek dek a ka lung a leng, zu hmun a ka thian te ka ngai, zu factory a zuk trick kan tum tlai te kha ka ngai, sleeper ke lawng a ka haw tlai te kha ka ngai. Hmeichhe pakhat ka ris ve a min beng pawp zan te kha ka ngai. Taxi ka ris haw zana taxi driver in ka tukhum ah leh ka chal ah pen pawp pawp zan te kha ngaihawm lo mahse thil tih sual hi ka ngah hi ka chhuang a ni lo nangmah ang ka nih vang ka changkang bik lo vang tunah pawhin nangmah ang tho ka ni ka danglamna te chu Pathian hi ka dawm ve hram hram. Sual chung chung pawhin Pathian hi dawm mai tur. Chu chu a pawimawh zawk. Chu chu Pathian mi nihna a nih chu. Jakob-a pawh Israel tia hming an thlak thei chuan chuvang chuan i lo awih ve tawp rawh u. A harsa dawn ka tih kha mahse Lalpan a awmpui dawn chu. Kraws thuin naktuk lam kan tan tawh ang. Chuan mahse zanin ah hian in thinlungin ka thei leh U Salim a sawi kha. Dawt a ni lo, chutah hian intih lar leh eng emaw fashion show tur a rawn kal kha ni lo. I nu leh i pa, i chhungte, Vairengte khawtlang, Mizoram tan hian tangkai leh la. Nakinah hmanah i rawn kem atang khan ka tha ve zel a, rawn ti la ka lawm dan tur chu chung hunah chuan thla te kan la ho a. Chung hunah chuan ka lo tar ve bawih tawh mai thei ka hre lo, i kal zel a ngai. A tawp tak tak nan rel kawng te a rawn lut dawn a tih rinna hi a dal tut tut dawn. Changkanna investment a rawn awm dawn, company hrang hrang te a rawn awm dawn chauh. Hrileng te hi Pathian zarah khawngaihna zarah a reng a, chung hunah chuan he Kristianna a rawn loh nan he ram leh hnam hian a la mamawh che. Number four thi mek te chhan chhuaktu thei chu nangmah i ni. Chuvang chuan lo in lam let rawh. I tih tawh zawng zawng kha chu a siam tha theih tawh lo, kei pawn ka siam tha thei tawh lo. Mahse i hma hun hi a eng a ni. Thim te chu a rawn thleng ang. Thim thuah hnih hi awi em an ti awi e. A rawn thleng tur a rawn Lal Isuan a sawi alawm. Hri te leng anga indona thu thang te te a rawn thleng dawn a awm dawn. Chumi chhung chuan i chhanchhuah theih ang zat zat kha chhanchhuak rawh. Nangmah kha lo infiah la, lo sim rawh. A theih a ni. Ka thusawi lo hman kan zavai tan mal min zawk sak rawh se.